an va indim lo ta sal ve indo ni zanga somkwa pakhat na ni a indo na lama an indim lo ta sal hle Russia missile beina awangin Kharkiv lama mi somnga pahni an borala hemi nu hian in beina chu chol san la ni lo mun ranga kar hlat takin in beiton na thleng reng rol rala in beina taipin an in beiton na ni ber mai chuti lai chuan Ukraine hian counter offensive kalpui ma se an thoma ring lo angarang viawa karmasa ain Russia hian ground lama an nor na zoka Ukraine rambial engemozat tuna hian an tuam mek ani Russia in Ukraine rambial paruk bor vela be pui thlakin drone somthum pathum an kap chuak le a chung zinga somni panga chu Ukraine air defense system ten an kap thlani in Ukraine hian an soya Russia be na bial zinga hian Odessa Kharkiv Mykolaiv Dnipropetrovsk le Cherkasy le Zhytomyr te po antel Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Kharkiv chuan thlasik a nei to awangin Russia chuan Ukraine electricity grid a bearin oma hei wang hian power le heating facility te veng him turin anin buat sei mek ti soi alo bera Russian long som pani vel guided missile frigate te landing ship le tui hnuai long te chu Russian Black Sea Fleet port of Sevastopol Crimea atangin Russian Krasnodar Krai biala Novorossiysk seaport anin son he thil hi Ukraine missile drone le raiding party tena peninsula na sataga beipuan thak layani Russia Defense Minister Sergei Shoigu chuan Su-34 fighter jet tamzok siam chu angai ni in soya thlona te hi an ram sipai te tan chuan workhorse takani thu soi Ukraine commando som bathum top na ni thleng Russian jet andau zolo Russia thlo theina chuan Crimea peninsula bula Ukrainian thungrul tu pol sabatyar phurlong pahnian kapa commando som bathum an thini in Moscow Defense Ministry chuan asoi in a National Rescue Committee chuan thu chua siamin ninga ni khan Kharkiv biala Haroza khwa chu Russia missile manga bayani awangin Ukraine civil mi somnga pathum manthia hebe puithlak na hi andem thuan soi mi somnga pathni anthi hnuwa he khopui Kharkiv khopui lai hola mi pui tamna hmuna Russia chuan be pui thlak chhun jom le ani in Ukraine chuan soya be pui thlak na hian mi pahnian thia mi somni paruk an hliam bok ni in soi UN High Commissioner for Human Rights chuan Haroza apoi khoina ra phlak tak thleng chu indona athil sualti ani thei thule chui chiang turin field team anda to Russia President Vladimir Putin chuan khotlangram sipaile sumlama puina tel lo chuan Ukraine chu kar khat po ading thei don lo tia soi Putin chuan thlona che suala Wagner mercenary force ho tu Yevgeny Prigozhin thina kha thlo chung hen grenade puak wanga ni thuwa soya zule rui hlo man wanga ti puwa ani thei ni ina soi Russia sipai blogger te chuan Putin an Prigozhin chuan na thlona grenade manga ti puwa le zurui wang ni a soi chu hel tu an tam hle a Russian blogger Wagner lam tran tu te chuan Putin a thu soi chu an ron chang le ta chuti ani chuan tun lai Russia indona che thaber le Shat Kokheng unit chu zuri mangten an kai hruaya professional sipayan ni lo wangin hand grenade man dan an threlowem ni anti regional security Russia chuan comprehensive nuclear test ban treaty CNTBT pompuina ti top tumin ma ala a Russian lawmaker Vyacheslav Volodin chuan anram legislature in Russia in he in rem na pom to chu hi angai thu asoi khovel din hunadang lamta a Washington le Brussels te chuan kan ram laka indona an kalpuya indona an kai hruai ta ani he wang hian nuclear test lo tura thuthlung CNTBT atangin an chu angai ni in Russia chuan asoya khovela tiral trizwal ta hle Russia jet rualin US thlona an ume
tunin do na hian hetiang thil hi a thleng zeu zewa Ukraine tho pui nai to le akai hruai nai to le akai hruai tu US te chuan Ukraine tan information an pek na sata wangle chutianga ti tur chuan satellite mai du tok lovin en thlak thlona an thlo kwalti rangai fowa chu wangin en thlak thlona US in a tirte chuan van sang taka te Black Sea tui pui chunga nei to ramri hrula te che tan la thin Russian fighter jet rualin an hmuwa an kir fo thin bok kumin kumbul lampo khan US MQ-9B Sea Guardian chuan en thlak na a tho lain Black Sea chunga van sang taka a thlo lain Russian jet ten an ron nang chinga Russian jet te hian thlona atangin oil an pai chuaka oil chuan drone hi per tin Russian jet te hian drone hi an ron su thoi fo boka he MQ drone hi tuipuya atlak pha ta ni he drone tla hi US chuan an chhar thei lova a chan chu a hnuai tuipuya hian Russian indolong rual an theru furmai ani US tan ron lu ngai na omlo Russia hian a hnuai he drone hi an la chuak ni in a soi nge ani chutiang chu thilom dan ani fowa tuntuma po hian Russian MiG-31 fighter jet chu Norwegian Sea chunga an airspace pan US Navy P-8A Poseidon patrol plane chu a hmufua US thlona lampan chuan hlo takin Russian jet te hi an ron thloka US en thlak thlona in Russia jet a ti a hriat vel a in herkwal le ta ani aron kalna lama kir le ta ani he indona hian khovel ramro pui pani US le Russia chu anin nok deuh thuaka achangin anin to deuh bab ti lo rual ani lo zep na kemo US hian Ukraine hi chaktir nge an duwa a thian nei to ramtenen arai thei ang ber Ukraine indona hi kalpuyan duani a chan chu kan soi to ang khan Russia beng niamnan an economy po niamnan te Russia chakna sorte tani theinan te US foreign policy him ani theinan te hei hi apoimo hle a Ukraine hi atlom ani chuan dollar tluk le ding on tam tak seng tu Democrats party hian na sa taka dem an kai pha dona US presidential election thlenga ngong thei thil ani policy veng him zo lo le ti puiting thei lo Afghanistan Talibanin anui ban to boka wangin Ukraine hian thataka atop kharangai ti chu US lam ngai dana nia chu wangin tuna hian indona hian atop lama hoi ho lova US election na kummai lo thleng tura Ukraine war hian Democrat stan poimo na lian taka naya bill thar an pass lo phei chuan Ukraine ta na tran puina dang pek thei ani to lo nge heti lai hian Ukraine hian Orlivka Biala Romania nen an ramri checkpoint chu hun engemaw chana khara hei hini zan masalama Russia na abei wangani sipai tran puina Swedish Defense Minister Paul Johnson chuan aram chuan Ukraine nena sipai puina tharatan Swedish kron tluk le ding on ni point pani a dollar zong chuan dollar maktadoi za som pakwa point pali athon don ti soya hei hiral thuam le spare parts leina turani Russia nuclear test chung chang chuan khovel news alua khat ngala US le Russia ambassador in nuclear thuthlung sangkhat zakwa somkwa paruk letling chia he test khapna dan mau saman tum thu wa soi chuan kan omati nuam lawa buaina min thlena ni ti in US chuan thu chuan siam Russia palai chuan Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty Organization CTBTO nuclear test khapna dan chu Russia chuan a chhuah san don ni in a soya Russia palai Ulyanov thu chhuah hian Russia in Ukraine beile US sipai den Kiev a thlop laya khovel nuclear ral thuam keng tu ram lian pahni te inkara buaina chu ati zual mekani Ulyanov chuan social media Russia chuan Comprehensive Nuclear Test Ban Treaty CTBT chu chhuah sana tum ni in a soya Washington hian CTBT hi sign ma se azom thalo ni in Russia chuan a soya Russia thu chhuah hi changin US State Department chuan he thil hian kan ngai tuana article thuya buaina min thlena ni ati
Ulianov fathu soi hi Russia President Vladimir Putin a chuan Moscow in inrem na apom dana ngai tu non le thei thu a soi nu ni khat nu ania ninga ni khan foreign affairs expert te ne na forum man nei na Putin chuan kumsang khat zakwa sum ko paruka nuclear test khapna thuthlung chu US chuan a ziak nge ya ma se apom lo ti soya Russia ero chuan a ziaka apom boka Russia chuan US din mun ang zela din mun chu siam rem atum mai jok ni in Putin chuan a soi Putin chuan theoretically chuan nuclear inrem na thuthlung hi ratification hi kan bo che mai thei kan revoke mai thei ati State Duma member te kota thutluk na om thu Putin chuan a soi bok Vladimir Putin chuan Russia in nuclear test nei atrul thu chiang takin a soi lo ni in a soya test akal puile ngei don ni in mi then khat chuan an ngaya Putin chuan test chungchanga hian ngai dan an la siam lo ni in a soi thung Russia in khapna ti to phian nuclear bomb test nei le thein tur kong a hun sak don emti zona changin Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan thu thar the dar tu te hne na nuclear test nei le tumna chungchanga thu chu engma an la siam lo thu a soi ve bok Myanmar lampuang ve le lokila Bagorian kho chaklama Burma sipaiten tual chung mi pali an thata an zinga hian mong pakhat potel junta sipaite hian Bagorians nia ung lebin township a kho pakhata tual chung mi pali an thata chung zinga chuan ril rulama rual ban lo le pui thiam pakhatan tel ni in tual chung mi te chuan an soi thi zinga hian min le oji te po an tela an pani hian puzun miong khuwa cheng an nia kumsomni mi velan ni pho hatu kumsomnga vela upa ril rulama har satna nei po tha zinga hian a tel boka apali na hi pui thiam ni in amhing tarlan ani lo thung tol chung mi te chuan PDF te hi junta sipai te an lo thlen ma thlakhat don lai chu kho chunga hian anom to ni in an soya ninga chung zet azon in junta sipai te ne nanin beya atopa chuan ral thuam an tlak chama wangin anin hnuk dokta ani kho chunga om then khat le khomi pakhat kho chunga lo lu tum chu tha an nia ti in tol chung mi te chuan an soi Myanmar Now News chuan Burma sipaiten civil mi te an tha chan hi an hrelowa military council point he hmuna indona thleng he hmuna indona thil thleng chungchanga thu chu an la siam lo bok Puzun miong khwa hi junta sipaite chuan September ni somni pakwa khan kho chunga lu na kong puite chu thunun tumin ma an lo la to a pathian ni liamta khan sipai thar an lo thlen hnuwa Burma sipaite chuan in engemaw zat an halbok Burma sipaite hian September ni somni pakwa khan mong le civil mi pakhat chu an thata ni hni hnuwa pho hi to le apali na chu an that ni in tual chung mi te chuan an soi junta sipaiten puzun miyong khwa an lak hnuwa indona danga to hrilova ma se sipaite chuan a changin silai le ral thuam te naw mangin khomi puite chu an ti thlabar thin ni in tual chung mi te chuan an soibok National Unity Government kai hruai Resistance Force te Spring Warrior Kolom te PDF Battalion 3702 te Royal Peacock Kolom le Fire Dragon PDF te chu tuna hian Puzun miyong khobula mun sang abu khwarin an ommek ni in thudon na chuan a soi niong lebin khwa thleng tur le kan bungrua the thang na turin Puzun miyong khwa kal tlengin kan kalanga ya mase tuna chuan sipaiten kong pui an dan to awangin kan kal tlang thei to lo ti in tual chung mi pakhat chuan a soya so ka in kholama hian kan la kal thaya mase bu fai hriak chi le dam doi te hi kan phur an phal to lova khomi pui tan chuan hun har sa takani ti in he biala khopanga vel an dan chara wanga har satna an nei thu tual chung mi te chuan an soibok Resistance source te soidanin September ni somni pasari atranga Puzun mayum khwa indona hian ninga chungin beina oma officer pakhat telin Burma sipait engemaw zat an thia he boina hian resistant fighter palian liamboka he in beina thi zat hi independent taka fin fi ani lo thung
ole heti lai hian Chin State kan pelet khopuya Military Council sipai te kem panhi beina Military Council sipai pathum ayat lem lawan thi ni in CDF kan pelet ten thu chuan siam Chin State a Spring Revolution tran tira tual cher silai manga Military Council sipai te be masaber tu CDF mindet te ni in anni tan hian ran pui tu pol pathum te an ron luang chuaka AK-47 silai somli le akai hnoi ral thuam engemaw zat an pe Chin State Mindet Township a thlakhat chungin Military Council sipai ten poilian an khoilo na chungin tual chung mi somruk an man thu CDF Mindet chuan thu chuan siam Zanari khodar kho che vel lu phalani lo Tahan Post lamin an thu zia hi han chiar chuakila Indo Myanmar amri Chin State Tidim Township Hai Mual Khua le Triau Khomoi Khua in Kalpona Kongchu Zandar ruka trangin zing lamdar li thleng khara ni thu PDF Zolan Battalion 5 Mountain Eagle 10 thu chuan siama hei hi Mizoram atanga kal tur tan po hria ta poimo hle damlona le thina awang emergency thilani chuan report peka inbuat seipui inbuipui sak thin zelani anga mase hun bitiama pelto hnu kong khara ni to chuan buaipui an ni lawang ti in thudon na chuan soya PDF Zolan Battalion 5 Mountain Eagle thunei tu pakhat chuan zana kho chung lu phalani lova tlang chunga Military Council sipai te anom renga boina chuak thei renga ni awangin hun bitiam za thiama tha a driver te po kholu don New Eden khwa riakin ei in po kan buat sei sakang cheu ti in thu chuan siamani heti lai hian mindat kholama bu khwarmek Military Council motor kalna tur dannan lei pakhat bom chiatani Megawai Region Pakokko khwa in ngat Military Council Division 101 te Raisonpur motor somsari chuang te chuan Chin State Mindet kholam an pan mek ni a hriatania ankal chhun zom theilo na turin Pakokko le pau khwa inkar ong to le chu bom chiatani hetia kong andan cha awang hian pau township a anna tangkhang meka Megawai Region a PDF tenen an inka thu hriatani zuibok Military Council sipai te hian Pakokko atanga pau khwa le chau thu mindat motor kong hi an zot lang pui thina Chin State thlang lama be pui thlak an tum ni arina ni bok ni kum sang hi somni pani me thla chung po khan mindat le matupi lama Military Council sipai ten ral thuam phurlu an tum po khan ong to le hi an lo bom cheto bokani Asama thadau in pi chuan Kongpokpi district a frontline area hanpan Thadau in pi Assam hian Manipura Kongpokpi ya cycle gam kaya buffer zone area omte chu chomdol na bungrua chi hrang pek an tumani Asama thadau in pi chomdol na bungrua te chu Thadau Student Association Sadar Hills kaltlanga hlan anni Thadau in pi Assama chomdol na man rua hi Kangpijang Community Hall a Kangpokpi ya cycle subdivision a wakan biala harsat na tok te hne na pek tur atin zone ani Kangpijang Community Hall a hlan ni in heng hi Kangpokpi ya cycle subdivision hnuaya wakan biala harsat na tok te tana tin zone ani cycle subdivision a khosom vel omna wakan area hi Kangpokpi district le Imphal East che vela omania tharum thona thleng mek zinga hian atur na saber polan ni wakan area khomi pui te chuan boina chuak mek awanga he hmuna inkalpona omchun Imphal atanga cycle kongpui anzo theilo wangin he hmuna mi pui te hian harsat na na satak an toka an khua hi motor hmanga kal theina kongpui danga omlo wanga ni Thadau in pi Assam te chu heng hun harsatak kara mi hring ni na lengil ni na anlan tira wangin thinlung takin lom thu an soyani area hruai tu zinga mi ke song reng kom chuan Thadau in pi Assam le TSS Sadar Hill te chomdol na thilpek wangin lom thu soibok UN Human Rights chuan meitei pol te chu baplu loitong bam chen na in baya an pua United Nations Human Rights chuan Manipura activist baplu loitong bam chen na in ti chiat na hian tual chung pol meitei lipun le arambai tengol te apu
United Nations Human Rights chuan Manipur activist Bablu Leitong bam chen na inti chiat ani chungcha nga an lung oi lo thu an soya chu baka UN Human Rights chuan he thil thlen chan hi tual chung pol mei te li pun le arambai tengol te chiang takin anin rol ni in a soi October ninga khanim Fal West District nuaya kwa ke thal thayam lengkaya Human Rights Alliance Director Bablu Leitong bam chen na in chu misual hriat lo ten an beya chung ko thil enge mozat an ti chiat sak thudun danin tladaruk le chan ve vela an chen na ina mi hriat lo som thuma tanga somli vel an lo kala an mani hriat lo misual rual pol hi an thil an ti chiania soyani chung zinga chuan kar cher le bungrodang te po atel Lamphel Police Station le Imphal West District Police Team chu amuna an thleng thuaya ven him na kong atru lengin ma an langal ni in kan thulak na chuan a soi pumodi 5 minutes sau kan du Manipur tharum thona system siam thatnan minute nga chung chau Prime Minister Mamo ani ti in ko tu chuan an soi Manipura kangpok pian nor hoi hot ania National Highway number 2 a mi zatam takan pung khoma tun hnaya new kaithelman bia poi khoina thleng le ral thuam keng mei te fir fiak ten in an hal nia soi chu na takin an do dala Committee on Tribal Unity Cedar Hills Kangpok Pi District ko tu bot sei nor hoi hot hi bangmol khuwa na yania heta hian nor hoi hot tu te hian Prime Minister Narendra Modi chu minute nga chung chau he bial to turin an ngen hei hi mihring puina le mamona wang chawania Politics ngai tuana da bavin mihring lam mamona awangin minute nga chia hun min perose anti Kotu General Secretary Lamin Lun Singh sit chuan mei te ral thuam keng pol te hian thudik lo tak tak an soya bepui thlak na hi an ruah man lok sa in an kalpui ti soi October nili zandar som le chan ve vel khan ral thuam keng mei te pol security force uniform hachungin moidang poka an mani nampui mei te farmhouse te chu an hal tian soya hei hi Kuki tribal ho thil ti anga an lan tir theinan le man changani anhuwa chuan buffer zone new kaithelman bi mun te chu clear rang lovin an beya ma se central force te chuan an hmason zelna an chet na chu an do dal ta ani singsit chuan an hnuwa boina lo chuak chu mei te community te soi angin Kuki village volunteers le mei te arm group te inkara ni lovin mei te community te soi ang ni lovin Kuki village volunteer le mei te arm group te inkara ni lovin mei te sipai pol le central security force te inkara boina chuak ani thuan soi hei baka hian ko tu women wings convener nei nu chuan mei te firfiak ten Kuki zo mi pui laka firfiak thil ti an lan tir chun zom zel chu an lung oi lo thu a soi boka hetiang thil ti te tun hnaya new kaithelman bi le el jangnum phai khwa a insuam na te po hi pom thei ani lo anti Kotua Media Cell Coordinator Englun Kipgen chuan mei te mi pui ten thudik lo an soi chu adem hle a Kuki zo mi pui te chu dan zom tu mi pui an ni reng thu le dan kalphung an rin tlat thu a soi war hle a norna sa takara dan an ngai poi mo ni in a soi justice kan du separate administration kan du thudik lawa in pu na te ti to pro ti te chu banner kengin an au chua pui bokani nor hoi hot tu te hian Prime Minister chuan Manipur tlo turin an ngeta state chunga boina le tharum thona thleng mek chu a machon nga langai ti an soya politics thil ni lovin mi pui mamona awangin Prime Minister hian Manipur tan minute nga chautal hun mang turin an ngeta ni ole kha kha tu na ta na kan puan thei chin chu ni le ta phot sela kar top chol man nom vek ule